Greek mite leh Egypt mite hianin khawvel lo awm tan dan leh Pathian lo awm dan hi rin dan leh ngaihdan hrang hrang an nei a. Heng avang te pawh hian a ni mahna, thawnthu ngaihnawm tak tak te pawh an ngah em em a ni. Chung zingah chuan Egyptian pathian te chanchin hi kan thlir ho dawn a ni. Engpawh nise keini Kristian te erawh chuan Pathian pakhat, a hming pawh awm a tih loh chu Pathian dang reng kan nei lo ni tih thlirtu ten kan hriat hmasak a tha awm e. A tirin lei leh van hi a awm lo a, thil ruak zau tak ringawt a ni a, chu chu chaos an ti a. Chuta tang chuan lung lian tak pakhat Benben an tih chu a lo insiam a. A pian hmang chu pyramid ang a ni a, chu lungpui rual chuan lotus a lo awm bawk a. Chu lotus chu a rawn par parh chiah chuan Egyptian pathian te zinga pawimawh tak ni pathian Ra an tih chu lo awmin enna a rawn thlen a. Ra hi Egypt ho pathian hmasa ber leh an thlahtu bul a ni. Chu mi hnuah chuan boruak pathian Su leh ruah pathian Tefnat te an lo piang a, ni pathian Ra fate an ni. Tichuan universe chu tui hlirin a lo khat ta a, Su leh Tefnat te chuanin engtiang chia zau nge ni tih fiah turin tuiah chuan an lut a. Rei tak chu Ra pathian hnenah chuan an kir leh ta lo a. Ra chuan an fate an kir leh mai lo avang chuan a hmu leh tawh lo mai ang tih a hlau em em a. A thuchah kengtu zinga mi tha ber chu anmahni zawng turin a tir chhuak ta a. Hlim takin Su leh Tefnat te chu an kir leh a. Ra Pathian chu a lawm em em a. A lawm em avangin a mittui a tla hial a. Chu a mittui atang chuan mihring an lo piang ta a ni. Su leh Tefnat te an kir leh hnu chuan fa neiin an fate chu lei pathian Gef leh van pathian Nat te an ni a, tichuan lei leh van chu a lo awm ta a ni. Ra pathian ropui tak chuan universe ah chuan ro a rel a, fa rua hmasa ber nihna pek a ni ta a ni. Ra chuan Egypt ram chu malsawmin saser, bawngpa leh sakei bak nei te chu a siam a. Mahse thil dang zawng aia ropui ber mai chu Nile lui a siamsak hi a ni. Ra Pathian chuan a thlah lo la awm turte zingah chuan a lal thutthleng chuhpuitu tur an la awm dawn a ni tih a hriat lawk avangin lei leh vana mite hnenah chuan fa neih a phalsak lo a. Mahse nat leh gap te chuan insu a thupek chu bawhchhiahin fa pali thil tih theihna ngah tak tak Isis te, Nephthys te, Seth leh Osiris te an nei a. Ra Pathian lal thutthleng chu paih thlain Osiris chuan in lal thutthleng chu luah a. Mahse Osiris-a lal thutthleng pawh chu a him bik chhung lo a. A unaupa Seta chuan in lal thutthleng leh thuneihna zawng zawng neih vek chu a duhthusam a ni ve tlat si a ni. Osiris leh Set. Ra Pathian lal thutthleng chhuhsak a nih hnuah chuan Osiris chu universe-ah roreltu a ni a. Chuan lal thar chuan Isis chu nupuiah a nei a, Egypt ram ropuina leh hausakna chu a rawn intan chho ta a ni. Osiris chuan mihring fate mawl taka an khawsa thin chu finna kawngah hruaiin lo neih dan te a zirtir a, puan ta te, chhang siam dan te zirtirin dan khauh tak hnuaiah a enkawl a. An lalpa Osiris-a thil phal tak mai rorela hnuaiah chuan Egyptian civilization chuan hma a sawn chak em em a ni. Amaherawh chu Osiris-a unaupa Seta chu thil ti thei leh tum ruh tak mai a ni a. Egypt rama Erit thlaler hmunah chuan ro a rel ve thung a. A unaupa Osiris-a lalram leilung tha tak leh hlawhtlinna avangin a thik em em reng mai a ni. Chutiang a nih mek lai chuan Osiris-a chu Seta nupui Nephthys nen chuan inngaizawngin an pahnih lak atang chuan Anubis thihna pathian an tih chu a lo piang a. Chutia a unau pain a phatsan tih a hriat chhuah leh phei chuan Seta thinrimna chu a nasa zual sauh a. Osiris-a lakah chuan phuba lak dan tur a ngaihtuah ta a. Seta chuan ruai ropui tak a buatsaih a, chutah chuan Osiris-a pawh chu a sawm ve a. A misawmte hmaah chuan kuang mawi tak mai rawn chhawp chhuakin chu kuang a leng apiang hnenah chuan kuang chu thil pek atana pek tur thu a sawi a. Osiris-a chuan a len leh len loh en chhin nan kuang chhungah chuan a lut a. Chu veleh rang takin Seta chuanin a kuang chu a chhin vat a. Nile luiah chuan Osiris-a chu a paih ta daih mai a ni. A hmangaih em em a pasal a awm loh tak avangin Isis-i, Osiris-a nupui chu lungchhe van kaiin a tap hawm hawm reng mai a. A mittui te chu Nile luiah chuan a luang lut a. A tah nasat em avangin a mittui chuan tui lian nasa tak a siam phah a ni. Nile lui hi kum khatah vawi khat a lian thin a, Chu chu Isis-i mittui vang niin Egypt ho thawnthuah chuan an sawi ni. Isis-i leh a unaunu Nephthys-i te chuan Osiris-a ruang chu an zawng a. An hmuh hnu chuan Satan a hriat chhuah an hlo vangin thu ruk an tum a. Mahse Seta chuan a hre chhuak a, a taksa chu bung 42 ah chansawmin Egypt ramah chuan a theh darh leh ta vek a. Isis-i chuan a pasal Osiris-a leh a unaunu Nephthys-i te fa Anubis-a Thihna Lalpa puihna hmangin Osiris-a taksa themte chuan a khawm a, a thil tih theihna hmang chuan Osiris-a taksa chu zawm khawmin an ti nung leh ta a ni. Osiris-a chu nung leh mah se a dinhmun ngai a luah thei tawh lo a, mithi khaw hotu-ah a tang ta a ni. Osiris-a a dam leh hnu chuan a nupui Isis-i nen chuan fa an nei a, a hming chu Horus a ni. Horus chuan Satan a chanvo tur a laksak chu a la let ngei dawn a ni tiin thu a tiam a ni. Horus leh Set. Hrilh lawknaah chuan Horus chuan van chungah ro a la rel ang a, Set-a thimlal chu paihthlain Egypt ramah enna a thlen dawn a ni. Horus a lo puitlin hnu chuan Lalthutleng chu Set-a a pate hnena ta chu laksak a duh ta a. An thubuai chu rorelna kalpuiin Pathiante chuan an ngaihtuahpui ta a. Ra Pathian chuan Seta leh Horasa chu inelna nei a, chuta a chak zawk chuanin Lalthuhleng an chang ang tiin thuthlukna an siamsak ta a. Setana unaupa Lalthuhleng a chuhpui lai daih tawh atang khan Ra chu Seta lamah a tang sa reng tawh a ni. Seta chuan Horasa tui vawkah chang a, thla thum chhung tui awm turin chona a siam a. Horus chuan chu chona chu remchangah lain a nu Isis hnenah chuan tuia an awm laiin Seta chu tihlum turin a ti a. Mahse Isis-i chuanin Seta chu a khawngaih a, a tihlum thei ta lo a. Horus chuanin a nuina a phatsanah ngaiin a thinrim em em a, a nu chu beiin a lu a tansak ta daih mai a. Hawt Pathian chuan Isis chu khawngaihin a fapa Horasan a lu a tansak aiah chuan ransa serh bawng lu chu a lu ah chuan a vuahsak leh ta a ni. Horas leh Set te hi kum tam tak chhung an inbei reng a. Thlalera an inbeih tumin Seta chuan Horas-a mit chu a tihchhiatsak a. Hmangaihna Pathian nu Hathor chuan Horas chu puiin a mit a tihvar sak leh ta a ni. Rorelna roreltu Pathian te chuan Seta leh Horas chu inremna nei turin an ti a. Lal sual tak leh rilru chhe tak mai Seta chuan that chhuah derin a ruai buatsaih ah Horas chu a sawm a. Mi hmuhah Horas chu lal thutthleng luah turin a tling lo ni tih lantir tumin a bei a. Mahse Horas chuan hrethiamin a inveng hman zel a ni. Horas chuan Seta lakah chuan phuba lak a tum ta a. A nu Isis-i chuan lettuce hnahah chuan tur a telh a, chu chu Seta ei tirin mipui hmaah mualpho takin an siam a ni. Kum 80 chhung an inbeih hnu chuan roreltute chuan Horas chu a dinhmun tur dik tak pein Lalthutthlengah chuan a thu ta a. A nu Isis-i chuanin a fapa ina a pa Lalthutthleng a luah leh thei chu a chhuang em em a ni. Seta tlawm zawkah atangin Ra Pathian kiangah awm tur a tih a ni a. Seta lungawi lo thinrim rum ri chu khawpui ri hi niin Egypt thawnthu ah chuan an sawi a ni. Hora chuan Egypt ah chuan rorelin Egypt lalthutthleng luahtu Pharaoh te zawng zawng thlahtu bul chu Horus hi a ni. A hmasa lama kan sawi tawh ang khan Ra chu ni Pathian a ni a, a taksa chu mihring taksa pangai ang niin a lu erawh chu mupui lu a ni a. A lu chung zawnah chuan thil bialte takte awm rengin ni ang maiin a eng phut reng a ni. Egypt Pathiante zinga ropui ber ni thin mahse hun a kal zel a, chhuan thar an rawn awm a, a dinhmun ngaiah chuan a ding reng thei bik ta lo a. Thuneihla leh Lalthutthleng inchuh reng renga hun hmang tur chuan a upa tawk tawhin a inhria a. A thil tih theihna te chu dah thain van lamah a hun pum hmang turin a kalsan ta a ni. Ra Pathian hi Egyptian mythology ah chuan a mawhphurhna hi a pawimawh ber te zinga mi a ni a. Thim zinga ta enna thlentu nih chu mawhphurhna pawimawh tak a ni. Chu a hna ti puitling tur chuan a ni lawng leng hmang chuan khawvel ti eng turin van hi a kal hual thin a. Tichuan zan hun a liam a, zing ni chhuak eng mawi tak kan hmuh thin hi Ra Pathianin a lawng leng hmanga van khi a kal hual thin vang niin Egyptian mythology ah chuan an sawi a ni. Vawikhat chu Ra Pathian chuan a tih dan pangai bawkin a ni lawng leng hmanga a chhuak tur chiah chu thimchhah takin a rawn lan a. A lawng leng nen chuan tuipuiah tla lutin mithi khaw lam panin an kal ta daih mai a. Chulai hmun atanga chhuak leh tur chuan Mithi khua kal pelin gate 12 an kal tlang ngei ngei ngai a. Ra chuan chung gate 12 te pal tlang tur chuan darkar khat vel zet mai hun a hmang tawh a. Chulai hmun chu Mithi khaw lalpa Osiris a awmna hmun kha a ni. Mithi khua an chhuahsan dawn tep tihah chuan Ra Pathian chu rul tih bai awm zet mai Apophis an tih chuan a rawn bei thut mai a. Chu rul chuan Ra Pathian ni lawngleng chu tihchhiat tumin a bei a. A thil tum ti hlawhtling tur chuan tan a khawh nasa em em a. Apophis chuan in zing ni chhuak tur mawi tak mai chu tih tawp tumin ni lawngleng chu a dawlh ta daih mai a. Mahse Ra Pathian chuan chu rul chu a pumahna taka thamin ni lawngleng chu a luak chhuak leh ta a ni. Hei hi Egyptian mythology ah chuan solar eclipse an tih. Mizo tena Ni awk lem kan tih lo chhuah chhan chu a ni. Seta hi Ra Pathian bula a awm ve chinah phei chuan Ra Pathian lawngleng tih chhiat tum chu Apophis tan chuanin thil harsa tak a ni a. Seta hianin vawi tam tak Apophis laka tang hian ni lawngleng hi venpuiin mithi khawzin pawh Ra Pathian tan hian a him phah em em a ni. Ra Pathian hi Egyptian pathian te zingah chuan an ngaihsan ber leh an biak nasat ber a ni a. A bikin Heliopolis khawpuiah phei chuan Ra Pathian hi a langsarin Pathian tu pawh an tam leh zual bik a ni. Hmasang Egyptian sakhaw thenkhatah phei chuan tihdan phungah neiin Ra Pathian hming hi hming dang nen an kaihpawl thin a. Entir nan Pathian te zinga chungnung deuh Amun leh Atum te chu Amun Ra leh Atum Ra tih te a hriat a ni bawk a. Ra Pathian hming hi Pharaoh te hmingah pawh an hmang nasa em em a, chung zinga lar tak pakhat chu Rameses a hi a ni. A hming awmzia chu Ra Pathian fapa tihna a ni a, Pharaoh chuan a mite hmaah Pathianna a tih lan fo a tul thin a ni. Anubis. Anubis hi a taksa chu mihring niin a lu chu sihal lu a ni a. Egyptian mythology ah chuan Anubis hianin mithi tawhte thlarau chu ro a rel sak thin a ni. Anubis hi hmasang Egyptian pathian te zingah chuan a pawimawh em em a. Thihna pathian leh mithi khawlalpa a ni a. Mahse he dinhmun pawimawh tak hi chu Osiris-a hnenah pek a ni a. Osiris-a chu mithi khawlalpa ah a tang ta a ni. Anubis hi mithi ruang tawih thei lo a siamtu anga sawina a ni bawk thin a. Chuvang chuan puithiamte chu mithi vuina ruang tawih thei lo tur anga an sawngbawl laiin sihal lu lem hi an vuah hmuh tur a awm fo reng a ni. Hemi bakah hian Anubis hi thlan leh thlan mual vengtu a ni bawk a. Mithi khua kalte ruang chu a lo venhim sak thin a ni. Anubis hi Seta nupui Nephthys-i fa a ni a. Seta unaupa Osiris-a nena an fa a ni. A hmasa lama kan sawi tawh ang khan Osiris-a leh a nupui awm dan avangin Seta thinurna chu a nasa zual sauh a. Osiris-a chu hmun 42 ah ngawt chan sawmin Egypt ram hrang hrangah a paih darh vek a. Osiris-a nupui Isis chuan a pasal taksa te chu chhar khawmin Anubis-a puihna hmangin Osiris-a ruang chu Mummy-ah an siam leh ta a. Hei hi Egyptian mythology-ah chuan mummy hmasa ber nia sawi a ni nghe nghe a ni. Anubis chuan mithi tawhte thlarau chu mithi khuaah hruaiin ro a rel sak thin a. Chung mithi tawhte thinlung chu sava hmul nen a buk tawn thin a. Chu sava hmul chu dikna entirna a ni a. Chu sava hmul aia an thinlung chu a rinsawk a nih chuan misual an ni tih a entir a. Thiam loh chantirin Ahmed an tih, thinlung eiraltu an tih hnenah chuan a thawn liam thin a ni. An thinlung chu sava hmul aia a zang a nih erawh chuan thiam chantirin an thlarau chu Mithilalpa Osiris-a hnenah hruaiin thihnaw piah lam ramah nunna thar neiin a chentir thin a ni. Anubis hi Greek mythology-a Hermes nen khan an khaikhin fo thin a. Greek mythology-ah chuan Hermes hian mithi tawhte thlarau chu mithi khuaah a hruai ve thung a ni. Chuvangin an hming hi kaihkawpin Herminubis tiin an ko bawk thin a ni. Rom hun lai khan a lar em em a ni.